Football Tournament All India Luangpawn dan ziaktu JC Lana Zote chawngkhum dan tlang huat loh a bul tan nghal ang. Tournament ah hian a siamtu khua hi an champion duh khawp a, champion tum sa deuh ran khan team tha ber te kalkawng tur kha kan dap lawk a, hahdam taka final luh tir dan kha kan ngaihtuah lawk nghal ta tlat mai thin a. Referee te lah hmun danga mi chah chu vana rah ang hlauh. A phal zau deuhin khaw dang atanga inkhel tura lo kal te linesman ah kan tan tir hram a. A thlengtu khuain an huphurh deuh hlek khua an khelhpui dawn chuan ham thiam ber tura kan vauchher khan thiam takin an ham ta thin a ni. Kan khua kan chak loh ai chuan a chang leh hun a tawp hlei thei lo va, a chang leh lehlam goal bulah ball in chuhin an han in bengberek deuh a, ham thiam a ham rik a ri tuar a, foul ni lem loah penalty te khawni duh lamin an hmu leh lawi a, eng emaw Dan kha chu khaw tinah khan a awm deuh vek zel alawm. Tih tak takah chuan mahni khua atanga mikhual ten champion no mawi min hawn sak tluka player leh hruaitute tan thil hreawm hi a vang ve ngawt ang. Chuvang chuan a thlengtu khua hi chuan champion hi kan tum tlat thin a ni ber reng a ni. A kum chiah ka hre ta lo. Kum 2000 atanga 2004 inkar kha a ni a, Sawngpuilawn tlangval ten Phulen leh Luangpawn inkar ramhuai ben ben te kawn ah sawn culvert siamin hna an thawk a, thalai thiat thawh sawm dawn lai kha an va riak a, chutih lai chuan Luangpawn khuain tournament an buatsaih dawn a, tel ve turin chu lai a riak te pawh chu an sawm a. Sawmpuilawnah tournament khela champion zo riak lut an ni bawk a, Luangpawn hoin tournament khel tura an sawm chu an phur hle mai a. Champion team a tel deuh vek an nih avangin an fit a, thalai sengsawng thaza rual tan chuan an hnathawhna chung lawka khua tournament awm chu khel ve lo chi rual a ni lo. Khel loh rawt ta se khami tuma ramriak te khan lenlai chan tluk hial a an inngai ta ve ang. All India luangpawn dan tak tak chu in lut dawn ang hmiang. Ka tel ve lem lova, mahse a khel ve ngei ka thianpa David-a'n ti hian a ti alawm. Luangpawna tournament khel tur hian kan riahna atangin kan chho nual a, ka la hriat theih chin inkhelhna tel te chu player te fak zel a, Muana, Taitea, Roluahpuia, Sangilova, KC Thangmawia leh kei kan ni a, U Vulmawia, coach leh U Lalnuntluanga, manager an ni bawk a, a hun laia Suangpuilawn first team rual tha an ni. Luangpawna inkhel chu a nuam hle a, khaw dangin kan tih ve ngai miah loh an nula ten Mizo chhang an lo deng a, field sirah an sem kual thin a, an ti tha hle. Suangpuilawn chu a hma lawka tournament champion kan nih an hre reng a, min huphurh ve hle mai a. Luangpawn team tha chuan final kan thlen hma chuan intum lo turin min hel char char a, a tawpah Luangpawn thiam ber team nen kan final ta a. Final thlen hma hian team thahnem tak kan khel a, pasarih field ah pakhatin goal a veng a, parukin kan inchuh tak tak mai chu field a te bawk a, goal a thleng tawn zung zung mai si a, si pawh kan pet lut hnem a, kan lamah pawh a lut hnem thin, 12, 11 ten kan chak chho zak zak a ni. Engmaw ti tiin final kan thleng ta, lawmpuan thiam ber team nen kan khel dawn a, entu mipui pawh a khaw nawtin field sirah an thu thup mai a, keini lam chu hnathawka ramriak tih takah ball boot kan keng lova, kan hnathawh pheikhawk, Burma pheikhawk rawng sang, ram rawng uih rum rum nen ngei mai chuan kan han tal tak tak mai chu a khu khian kan khu luih luih mai a, field a lian lo bawk a, ball awmna lamah kan bawr khawm tuau tuau reng mai thin a ni. Tournament kan khelh chhung hian foul tia ring taka kan han au a, kan han complain khan awmzia a nei reng reng lova, referee kha thu ber a ni a, luangpuan dan a nih hi tih kha chhana kan hmuh a nih miau avangin sawisel ngaihna a awm ta thin lova. Chu mai a la ni lo, kan team ah hian football khel thang kha a indaih tawk chauh kan awm a, chutih laiin luangpuan lam erawh chu Team danga khel a tla tawh zinga a thiam thiam kha an khaw team la damah khan an tel ve leh nghal zel mai si a. Final kan khelh dawn meuh chuan an tha theh tawh tawh hle a, kan han complaint leh a complaint theih a ni lo. All India luangpawn dan tih chu referee leh board lam chhana a nih miau avangin tih ngaihna a awm chuang lo a ni. Complaint in awmzia a nei lo tih kan chian tak em avangin chak ngei tumin kan han nawr ta tak tak a. Fet taka lehlam an chet khan an foul lem lo a, keini lam kan fet ve deuh chuan hamrik a ri tuar zel mai si. Kan tan poh leh kan foul hnem a ni hawt a, kan complaint leh nge nge thin a, mahse a chhahna chu a ngai bawk Luangpawn dan a ni reng mai a ni. Luangpawn field hi kan sawi tawh angin pasarih field a ni a, a sirin a awm lem lova final hma zawng khan Naupang kha pet per awi a ni a, Sawmpulawn thalai ho hi hall kawn kar leh hall chhunga ball pet thin. A bang lungrem pet per zeuha thiante tlan pel zak thiam kha kan lo ni si. Final ah meuh chuan na taka pet per awi a ni ta lo. Kan thiam anga kan han pet per zak a, lehlam pawl tlan hel daih ang kha phal a ni ta lo a, zawite a pet per a A lum kual chiah kha awi a ni ta. Han complain ngial mai la an tih dan apiang kha All India luangpawn dan a ni miau si. Vawikhat chu Pu Hrang Than Ngura yma Tuivai Group a kan hruaitu ni thin khan dik lo a ti ve deuh aniang. Hetiang em em chu a an ti deuh nang nang a, mahse pakhatna kha khaw danga an chhuah a hlauhawm tlat avangin game hruaitute leh board-a thu ten Hei hi All India luangpawn dan a ni, an lo ti miau si avangin sawi ngaihna a hre bik der si lo. Kei leh Taian out kan thuah khan goal ah kan vawm lut pha a, vawm goal kha awi a ni. Out kan thuah dawn chuan lehlam ho goal chhan leh kan lam goal a bawh luh tum hi goal hmaah kan han inhawr khawm ta thin a, a bial hian kan bial luih luih mai a ni. Chutah leh kan han vawm phei ta a, goal chung kham. Mau kan han vawm fuh a, tournament khelh hma an lo thlak thar mah ni se, tournament chhung zawnga pet per tawh a nih avang khan a lo keh sawp tawh a. A chung kham kan han vawm fuh chu mau keri a ri chhur mai a, chumi lo let leh pet chhuah tum leh pet goal tum an han innek ta mai a, goal ban kan nek sawi luih luih mai thin a, pawn lam atangin an lo tlan lut a, an han nem ngil a. A bul an sawh nawk nawk a, a chang leh ban kua lo thawl deuh a, thingfak an han va lut nawk nawk a, a khelh chhunzawm leh theih chu a ni mai a. Chutia final kan han khel tak tak chu referee tan pawh luhai thlak ve tak tur a ni. A hman apiang mai khan kan han complaint a ni ber a, final a kan referee chungchang hi sawi loh theih a ni lo. Referee hi Luangpawn khawpa pa upa lam deuh a ni a, field pawnah a ko pang mual pawng rem lai ah lungpui a awm a, chutah chuan a hamtupa chu midum nihliap kap parin a thu vung mai a, kuhva thial sen sung a, zozial a pak khu dulh dulh reng a, chuta tang chuan field pumpui chu awm hmun sawn aih lovin a control vek mai a ni. Vawikhat erawh chu kan complaint hun ta deuh kha a ning ve ngang a niang, a nihliap a dah lawk a, a thutna atangin a rawn chhuk a, ball lir ten ten chu a pet liam ta vuah vuah mai a. Players ho tan chuan hrilhai thlak deuh mai a ni. Chumi hnu chuan a thutna ah a han chho leh a, tha tak chuan a ham chhunzawm ve leh mai bawk a. Chutia final match rei tak kan khelh hnu chuan hun tawp hamrik a ri ta raih raih a, 5-5 in kan in draw a. Penalty pet in chak zawk zawn chhunzawm a ni a, lawm pawn an va nei zawk a, keini pawn lawmman pahnihna dekchi chu lawm takin kan dawng a ni. Lawmman hi running an ti a, tun thleng hian kan team manager Paul Tluanga'n a la kawl a ni. Kha mi hnu khan inchah leh a awm ta lova, running tournament khelh chhunzawm lo a ni ta mai awm e. Mak ve ang reng tak mai pakhat chu Luangpawn team a an player pakhat kha a ni. Tournament chhung khan pheikhawk a bun miah lo a, mawza chauh hmun khan a khel tluan zak a, a pal khu thei em em mai a. Engtin nge mawni khatianga khuh khan a tlan thiam ni? Hemi tuma Sawmpuilawn coach Pu Vulmawia'n an khelh dan an sawi tak tak chu ngaihthlak a nuam thei hle. Kan han nawr tak tak a, kan pet goal thep tia Luangpawn goal veng Sepa'n a lo save leh mai thin pawh a, a eng dang a ni lo ve. All India Luangpawn danin kan chak lo a ni e, a ti chawi reng mai. Final ah hian Sawmpuilawn player tha ber leh thiampui pa David-a tlangval lian tak chak zet mai a pa Pu Kapzela pawh State Game-a chal chung nunga insuk nawr a hnehtu chuan All India luang pawn danin red card a hmu ta hlauh mai a. Ani lah thinrim lutuk lukhum hmathlawk bul tuih mai khumin a nulh vun ken chu a pu a, field ko tlangah a vei ta fua fua mai a. A kalna lam apiangah chuan an darh hak hak zel, min en hrek hrek mai a ni, a ti. Tichuan, nuam ti tak chungin Luangpawn Football Running Trophy nei hlen chu khelh zawh a ni ta a. Suangpuilawn team te chuan pahnihna lawmman dek chi lian tak mai an dawn chu hlim takin an ram riahna lamah an hawn ta a ni. An lawmman lak pawh ram riahna ah an hmang tangkai zel a. An chawi bangin an lawmman lak dek chiahah chuan zu an siam ta mai a, hnathawh zawha inbualfai hnuah ha tidamtu an neih theih phah a, a tangkai ngei mai an tih chu. Kha tournament ropui tak kha tun thleng hian inkhela kalte tawng tinuamtu a la ni a, nakin thlenga an titi tui ber a la ni fo dawn a ni. A tawp an khar dan erawh a inang tlang zel a, All India lawmpawn dan in inkhel lo ila chuan kan champion chiang ngawt ang an la ti reng thin a ni.